he zan vak thon thu ka zia dona kami thla mun ber chu kumsang khaza kwa som kwa pali khan sing thai school boys hostel mission veng thlang ason kanom thina boys hostel hi mission veng thlang apo among ber ani thina boys hostel thlang lampang le kulikon le tlang no mong lampang so alango deuh khup thin he thon thu ka zi lai hian mun dang te chumi thla tel tho mai la solai mun so kami thla mun pui ber chu ani kum som ni vel zet ka mu to lo nuin hemi bung riat na ka chir ma hian ka wa fang vele reng reng e katia in tele mun ma tam tak chu adang lam to na in kalom ve to thin na ania wang le he zan vak thon thu lo in tran na ania wangin alung len thak hle ni ti kha kan thu ma lok du ni e ngai thak nuam vek ule chuta soman a ser zon le a om a theang to ka a khu fel chau tia chuan jinghelu chu mishinga a han chang ta chi mai le khovela ka oi lo ber thil ka muta sang te mel nge mai chu kalu hai mu pa katlu topa hriat zui re ka nei talo zan vak bung riat na hi episode to berani to donani engchen nge ni kho shelawa ka om ka shelo ni khuwa ka hriat tran roi chuan ka bul mai ti mol mol thom ka hria ka beng hriat na te chu ala chomol mui mai kapu engtin nge hetain lom le dai thei rina khan airport a ka vai liam ati ve bok cheusia ti ri ka hria kolkata ko pui chunga helna chuaka muslim le hindu in buenan ne wangin flight an delay ren rona anuan cancel zui ta lo male tia tong ri ka hriat chuan ka thil ton chu ka hre chuak ta uaya rap thak ka tile tukhi ka a mai donin ka in hria ka taksana ka hrelowa ma se ka cha thei chuang der si lo chupa vek chuan ka kalphotange enge an hriat nan karon kal zokani a thawat tura be seang ati zui le a pen thar thom chu are zuya chumi nuwa ka om dan somale puyan min hrile dan chuan kamu chu ka tho hluaya sang te na kal kalau tumani ome kameng aruai mai boxia min lo dom beta ti chuan nar sin mut na dam doin min lo chiwa kamu hil zui le ta alo ni zinga ka han har le chu ka har chiang vek vok to hle mai soman min lo ria puya meng phak chual hian alo oma amu tam lo wang ti hriat thei soma chu ama chunga thleng le ni zan ni khuwa ka hriat lo hnuwa thil thlen dan tlang pui ka zota heti hian chanchin tlang pui chumin hril ta a khami zana chingnia chuya I chuak ti ka mu khan silai la chuak ve ngalin karon zui che a karon chu ave tur thu tu ma ka hril lo iliam deuh chau sia karon muzui ta reng lo che kha makka ti awangin chakle zualin karon che a kongtum zo kani awang le thla e na wangin ka kal chakle na a ma se phak turi om lo ti chuan chuk zelin ka thlang muala tangin kan pi muala thil che ka mu chuan nangma ini ringin man mo deuin ka pana ma se ka mu ta si lo che a mol pong lai tanga khuwa ka han chuan chi tia chuan ka ke bul loka hian mechia atak sa chunglam mi hring a hnuai lam ram sa hi alo mu renga ka phut zok ruala lai ta ka han ena ka mu chian em mai chu I thian nu sang te mel chuani karap lu tu ka wang chuan ka thidang zui ta a hei nge hi ka che sulaya mol pong tlang le lama mi pa ding anuwa ching nia lom le tadai mak ti dewa ka thlir kha ani soma chuan soi zom zela ka han har le chuan ka thil mu chu lom to lo kamang ang lutuk chu aw chu ka han tuma ka aw thei ta hlek lo mai ka ata nge kamu mangjok ni ang ti po ka hre thiam to lo ka a chu ni ber zok e kala hriat chun chu eng de ve lampanin ka kal tok ti chau hi ani kapu te na kom hnu hun engamoti hnu khan ka har chuaka ka tong chuak thei to ti po ka hria ma se
ngoi mai kha thaberin ka hria ka thu soi tu man an oi don chuang lo iron ri azan ngei po khan ka tong chuak trep thina ma se tong chuakin hatril cheila sang te khai mangai ber ani boxi chu ba ka mi a bak nangin min ngai don lo ti ka hrenga chu wangin engma ka soi talo ani kamulai chingne uwa wanga ka tho thin kha I hriat kha adika dik chuan ka thawa min mana chuti chung chuan min ai kai tlat boxi chu wangin chingne u na lam kha kalo pan le thin ani kha nangma khan min mutir lo la chu varanda thlang lama tang khan zuang thla in an ma ni kalo pan mai omasin atita a amak ti bak chu soi ngai na po ka shelo tin sangte angai tu chualo the si lowa a hreom du ngei mai ani le soma khamizana hostela iron lu lai velte po khai shemi lo mo ka hantia o shemi lo kapute na kalo omreng kha ka hria chuale ma sak ber chu ni mai alo tia ani le nizan ma sa tila zing kho war ma khan engtin nge ilolan hlol thei ka ka ma khan ka tia chu tak chu lom thil mak chu mak takani kamu manga khami zinga kan thil ton angnge khan sang te hi lo ka pa ti chuan ka har zoka ngai that lo na hli rian ka khata chuta chung ri lamin turtu ana sat ema wangin hostel panin ke in karon chuak ta top mai ni kha hostel thlen ma in thapa te in lam karon thlir kha torchlight eng zet mai ka hmu wang le chingneng ur thom ka hriata wangin man mo zetin karon tlan thla a ti chuan karon au tuar che a nangin I thal I lo thla lak lo to si katlai ta chi ani ti in hreom ti mel deuh hian a soya chuta keima du thuaron kal ni point kein hrelo min hruai tu omni berin ka hria ati zuya chuti lai chuan sangte pa chu aron lut zan zana kela in hreom ti in ama po chu kalo en ngam manglo chuta ka khumbula thu thlenga chuan ron thu in boya min ngai dam ro aron ti tamaya kamita la min en ngam heklo chutia ama zokin ngai dam min dil dai mai chu amak khi katina sakhopa kapu engi soi omzia keima zok hi lom ngai dam ngai zok chule kapu ka ti pal tak mewani kan ti chuan I thiam lo ni reng reng lo boya naktu ka I chuak theidon ni omin doctor ten soya chu wangin in lama engkim chiang takin ni refia tong he in leng om lai lain karon chu sana I chanchin karon ngai ven zok ani ka phele ngal photange atita a asoi omzia kare thiam lo hle mai ma se hriat tur thil poimo tak ko mangti ka ring tlat oh ania lom sangte kheng tin nge khatianga ching hnia a chan thei hriat chhuah nge chu ngai reng ani damdoi na tanga ka chhuah ni tur alo thlenga hosteler som vel lai mai min la chuak turin an lo kala min lo ngai tu hle ani ome in kan thlen fel chuan hosteler omang angte chu kapin dan lama anron lut sap sapa chuti lai chuan kota motorin hung thom alo oma reilo te a sang teipa Jenny le ma pui ta chu mel ngui tak mutmu tu thalo ti hria zet hian an lo lut hlol boka puya chuan lo dong songin kapu tinge tu nang huna te local du zoka in lengte in langa awang lai takani om boxi alo tia karil ruhi alana trandon chau ti ka hrengreng abul tran na chau alani kathil ton hi mumangani lo ti chiang turin sangtei pa te ngei hei tuna thil om dan min hril turin an local chu ni si alasar hu bok nen at pha mai chu thil hlom takani chutia thutna te an han rem fel nu chuan engkim hi rina hian a hriat chian ma chu karil ruan nuam theilo ngai dam kani don le don lo la ka si lo ngai dam hi ka be sei phak po nin ka hrelo thil hi ani angin hretlang wat photila ril ru te po lo thol ma de uma na sangtei pa chuan atia aril ru ha wang ani nge yang
mani loka pahar wang le risel mel tak ni si kha a mel chu lo tarbo I man mai engpo ni se hei ka fanu dairi hi han chiar te puya arin o atia dairi chu puya chu pe a hosteler ho chuan chua mai an tumlai chuan sangtei pa bok chuan khonga in chuak lo te u engkim hreve ula ka du ani ati taka chuan arem rema chuan an thule ta hloma ti chuan puya chuan sangtei dairi chu kan vai a hriat tur chuan a chiar ta a sangtei dairi sarin hei hi ile khathon turangin ka dairia ka ziake kan ina inron kalzo a uso madam lo ria pui tura I phei khan hei hi ka ziak tran nga lani soi mai tam tak om the nge yang ama sain ka panen hian ingai dam na kan dile thudik kan thup chan po hi I chiar huna a fi avekanga min ngai dam thei sha po ka be sein ka pa po tin ma pui po ka ngin sake college lama zoology subject la kani ti I hriat kha ran le nung cha te hi ka hmangaya an chan chin zirna konga hian ka tui hle a kan college ayo a Darjeeling sahuana nung cha te chan chin zira America tanga ancha Mrs Thompson animal lover ramsa mangai tu anti nungzui tura mi pani thlan chua kan ni khan nang chuan min la shakher lowang record en let chuan I mumayang khami tum khan India ram chung college sang sang atanga an thlan chua ve tho zirlai te nen ramsa sang sang omna kalkualin an chanchin an nung changte kan zirna sa hle Mrs Thompson chu ramsa mangai tu ti taka ramsa te po khan an mani mangai tu chu an lo hai hau lo ramsa kol omna ti lawa kha chuan min lu pui zela ani kha chuan ramsa te ati tlang nel thei zel mai atoi theangin kan zia ka nge khatia veng tu ten min fan kul puina khan chingnedam lo pakhat boman khung hran chumin en puya doctor ten bom atanga chiu tura an han lak chhuat chuan chu chinghe chu chaw tak ani thule a hlom lem lo ti an soi wangin en chian du in kan kil hnai triau triawa chu ti hnai taka kan en lai an chiu don lai tak chuan aron tho thuta ka kere ka min hap tamaya veng tu te chuan rang takin le na khu in an chiu zui ngala ka ke chu ana in a thi du par par hle office rang taka min hruai lutin doctor chuan damdoin min chiwa min silfai sakin atum ngala tun thleng po in a serna sata wangin ke kortlon lo chu ka hak ngam lo hi ibula po ke kor bule mo ka hak ila shelawang ti chon kan cham chungin midang ho chu ka zui ve thei talo tlema a hil deuh nu chuan Mizorama min thon ho ta ani ka hliam chu ka pa in min en kol sakchina chuan adam chak hle mai pon langa chuan ka dam varta ma se thil mak le poi ber mai chu alo thleng ta ani thla ron dea kom dan hi makti na riau ka nei ta tlat mai ka zau thawa kom hle hle thei hlek lova azan telin anasat tel tel mai kom dan ka thiam lova hlau thona nekin nuam ti na riau hi ka nei tlat pek zoka zana kamu hi lai te hi ka har thuta in chung sanga te chhovin ram hnuai lam hi ka thlir renga ram hnuai hian kalung min len vong mai ni thabial ma zan chi ani zan laya kamu ka har le hlol chu keima diklo om ti ka hrenga chuta ka taksa ka han en chu ka tre tuara ka banvel lo mul dura wang chuan mang angin ka pa ka aw tuara ka pa chumut kornen man mo zeta lo lutin minan mu chu makti lu ta wangin a ding chota chet zai reng rel lo ka pa tia ka hana ule ta ka chuan har chuakin a pindan lama atlan phea damdoi mum hi ron la in pathum min ei tira mutna damdoi ni nge yang kamu hil ta siai seya zingkara ka han har chuan kalo pa ngai le vek to ka pa chu amang ang ngei mai
midang han ron buai don se thil za thlak nin kan hria a ama doctor alo ni tho bok nen chinghnhe min se wanga chu tianga om kani ringin ramhmul damdoi atanga asiam ui a se damdoi te chumin eitira zan lo thleng tur chu thlabial zan ani ti ka hrekiau mai si keima thil makle zual alo thleng dona hriat na ka nei bok nen karil ru ha kher mai zana phei chuan ka pa chu minom pui turin ka ti tangota khuapo ala thim fel meu lo tia chuan chunglama thla abialian hle to mai keila chu ka zaruai to boxi ka pa chu ka bula athurana chiang takin min an reng boka daria tarik chuan ka taksa aron danglam tanta ka taksa aron liana mul aron chor truama ka thom nohak lai te chu a tret phok phoka ka pa chu tlan chuak ngalin aron lu le chuan chinghne lian zeta kalo chang fel der to ka pa chuan a fanu kani miau wangin min hlau du lovin syringe lian pui aron ken chu ka khela chuan a chum lut popa damdoi zong chu met lut ngala ka pa chu ni lo se ka soi sakna sat dan tur chu mase ka ril ru achan vevel chu mishing ril ru alani miau wangin ka in thunun thei rama mase damdoi na tho wang chuan ka let topa ka har le chuan jing khuwa lo war to in mishing pa ngai ka lo ni le to mase werewolf mai ka lo ni ta ti ka hriat chhuwa meu ero chuan ka ril ru na lutuk chu ka trap ta homa hetianga chinghnea ka chan hi arei bera kar khat pak ani ngai lo kanu kan sun zo chawa hetiang hi kan ni zui vele mai awang hian ka paril ru a ha thei le a zu po a in pha ta zeu mai min hriat chhuwa kan hlau sia wangin in leng po kan nei thadu lova ka pa mi zia in thlak ta wang hian mi pon ron len ena pon en to lo chinghnea ka chana ka chhuwa don hian ka pa hian min dan tum viau thin na a ti ngai na takpo a hrebik to lo ani a chan chu ram hnoi hian min ko to thin si a ka in thunun zo lova ka chak em mai boxi tukver thir kham ka soi chiat po voi tam kan siam tha to ma se ti ngai na om lo ma se werewolf an soi thin dang setan hne na thi sena in thoya wangte a chinghnea chang kani miau lo wangin poi khoi du na lian tham thi sen chhuwa du na te engma ka nei ngai lo mishing ngat phei chuan min khoi ma sa ni lo chuan ti let ka tum hek lo a chan chu karil ru chan ve mishing ani miau wang ani thladet lo hun lai chuan Darjeeling lama chinghnia min se tu chu chinghne ange ani chian tumin ka pa chu zina ma se athuron hon chu chinghnia chu an enkol na lama atlan chuak ti hiani an rin dan phei chuan chinghne fing zet natna tak po nei lo nin an ring chu tianga tlan chuak thei chu thil mak ta deuh mai chu thu chinghnea min se tu tlan chuak chuan keima phur na riau hi min peta tlat mai ti chuan ruah manna ka siam ru a thlabial don hnaia chuan Darjeelinga kaltumin arukin ka in buat saya ka thuam hno tur le atul ang chungai tu lokin ka da chuak sa diama chuta ka pa le kha tur ziakin ka zin don thu te ka rei vak don lo thu le min lo ngai tu lova min lo zong boi lo turin ka tia le kha chu nut chi in zin tur chuan ka chuak ta wanga Darjeeling ka thlen hnu chuan sahuana tanga bul tranin chinghne che tlat na hmun chu ka chui ngal chara chinghne mi hring ka ni to na tang chuan chui ka har sat lo tista lui kama chinghne rual hnu chui zelin evergreen forest a ka chui lut ta a heta hian ol sam takin Darjeeling sahuana min se tu kha ka chui chuak ta ani chinghne naran ka ni velo wangin chu chinghnia nena kan in sual chu ka se hlum ol sam hle a chuta chinghne dang pali min lo hap ve zo tu te chu an hruai tu ber ka se hlum ta ka chuan mei khupin anom ta ani ti chuan chung ho zinga chuan zan thum zet chengin Mizoram kron pan le ta a Mizoram ka thlen chuan ka chawlu tuk hi thi hla om khop ani awangin ka pa le doctor thiam rual te chuan
medical check up min nei ta a chuta result min hril chu thisen cancer chan sang tak nei ti ani kalau cancer reng to in an zep po ani mai thei bok ril runat hi azul ngoi ngoi mai kapa chuan class kal a phal to lova ma se keiman kal ka du tla ta wangin min hial du ta bik lova ti chuan library a botany subject a in sorbing in kapa min hril angin nim na atanga damdoi siam chu om chi te ka zir ta tlau tlawa heta library karon man ngor ta ka hian alom sarin ka ngai na tran na em che chu abak chui hriat kha kani na dik tak pakhat jok ka hril che a ma se ching hne mi hring kani ero ka hril ngam tangang lo che ni chan che ka hlau em awangin zan khat kan huan monga ching hnia ka changlai tak chu ka thian thaber ma pui hian mi lo mu hlau maya a hnuwa min zo le in tangte maila mi lo mu chian em si awangin kain puang ta veka min hlau a hnekin engkim ze pui min tiamin a thei anga chuan tran pui min tiam boka thian tha hi an lo va hlu tak em kapa poin ani bak chu in leng nei adu tami lo bok tin a u jeni hian min hreru deuh nia ka ngai awangin biak tha thar sa ka ti deuh thin ka ching na thian ten mi ron zon chua thei dan hi alom tun thlenga kal hriat thei lo ma se mi ron zong chuak ve miu si min ron zong ani ti ero kha chu hriat na danglam tak mang hian ka lo hrelok dai to thung an ron thlenga ni ti ka hriat tira ka hlim dan le ka hlau thon si zia kha hlat tak atangin ron uwa kein kom thlang ram atangin insum theilovin ka lo chhôn ta ni kha ka ching na thian te nen kanin mu khom nu khan voi khat te po mi hring kan khoi lova eitur kan mamo mio wangin ran ero kan suwa sam zau zau bong no te kan khoi truma kan thian pakhat kap hlum tu mel ka han mu chiang chi khachu ka mi hring ril ru a har zok mai sarin nang ber kherin iron kap ka mu kha mak ka tin ka thian ten isilai tlol laia ron se an tum che khan ka khap zo lo teu zia kha khatiang thil a thlen ta ka wang le nangin ching ni chang thina I ho em bok ti I thian pa upuya ka nge tanga ka hriat khan ai zol kho chunga sapel ka du vak talo ma semo mi hring ril ru chan ve chu ka pu nge na a ka ril ru hi ka thunun zo lo fo tumlok sa em po ni lovin inom na hnaya ma ni po in ka lo kal le fo mai in hostel thanga ching hnia I mu kha ila hria ang kha kha keima kani a uso manen kanin mu zan ani kha ka thian ten ron thlen thei mai lo awangin in hostel thanga tangin in sum zo lovin thom ka ron chuata kha ania nangin mi ron zel sia chuwang chuan mul le lama ka kalta a ma se karin lo deuin ka bul loka chuan mi pakhat ka hmutlat biruk na tur le in phen na tur rem chang thing ding om si lo ka tlan chiat chuan ka thom hria in min kap ngei don si bishinga ka chan chuan min hmu po ni se in soi fel dan om thei ti ril ru toy tak tlem ka nei chu mangin min ka lo be sein mishinga in le ka tum ta a kha kha ka ti sual lian tak chu ani ta ani mishing ril ru fim tak khan mang thei tai la chuan ka tlan che thu tanga min ka fu man don der si lova ma se engkim atlai zo to si a kapi ami hring om chu karin ai ma in ka bula ron ding tatlat mai chuta chu pa chu uso mani ti ka hriat chi khan thilapoi kholo zota ka kong chin chung lam chi chu mi hring alani man tia chuan miron mu in chiang takin alai tin miron ena min hre chiang khop ti ka hria ma se min rap luata aniang chu atlu topa ni khuwa a hrelo zui ta ni kha karil ru a chuan chu tia min hre tu chu soi saka da that ngal mai ka du rum ruma ma se ka mi hring ril ru zok chuan a thei tangang silova engtin ma tilovin ka kalsan ta ni kha ma se khamin hnu atang khan lungmuangin ko om to reng reng lo usoma khan a hril che hi ka ring em mai boxia nangin min hriat chu huna enge ka soyang
eng tin nge nang hian min ti ngai tu a lau thong reng rengin ka hun ka mang thin tin ikut tuar nge a thi tura in ngai deuh tlat na ka nei zui bok upuya nen zana ramlama in kal truma ka thian te silaya itin laya karon thlen kha ila hre rengang ka thian te ka hlum ai chuan ti in an ma ka dinga nangin chance min pe a min kap talo kha ka thei ngil ngai lo thlabial zana ilo len truma ka thian ten min ron ko laya ka khurna sat zia kha ila hria em ka in thunun zo lo lek leka ma se nangin hmangaya min ku na khan chingnia min chantir talo mai chawani kha ka thian ten min au be donga an thom are khan thlamuangin kom ve thei ta chawani kapa khan kha thom kha a hre ve reng si a kom dan tur hre thiama mangang taka awm laya ke ram hnoi lama tlan chuak talova in chunga kan lut dun min lo hmuwa alom mel kha I hre thiam phakher lowang ani tan la sei chu chi ani silo ilaka nung chang ne lom lo zong zong po a thlak tak vek kha a chan chu tuna I hre thiam ta thlabial zan lo thlen changa a kho khir zo lo a fanu nangin hmanga ina wanga min kho khir thei awang khan I chunga alomin a ring het ngal bur cheni ma se engma sei chu ero arem silo ma pui chung chang ka han soi ve thunga nge katanari nom em ma pui hi a chang chuan ka thik lek lek thin in kom ngi em awang hian ani po hian angai na in a hmangai cheni in ka ring hial om dana hian ma se kanat na pahni min hriat pui tu hian ilaka min soi chehau lowang ti ji ka ring ve tlat a chan chu a thu tiama sut ve mai ngai lo ka thi ka ni ti a hriat awangin ilaka in lak hran hret atuma irin ang lo deuh poa I hmu fo thu min hril tum phei chuan na ati hle asin sarin hei hi lo hredon nia ma pui hi mi sual ni lovin mi thalut tukani ti hi ani anga mirin om ma ni thu tiama ding nge thi I hmu tam lo khopin ka ring engkim deuh thaw hi kanin hril ton veka ingai anga mi hur lepler ni lovin ks le rui hlo ngai te hmangaya chan chhuat tuma be tu chom dol tu social worker an biala phei chuan naupang te ma ni se an pi ho tu ber ani sin ain chei lepler dan te kha chu hetiang mi te zinga chuan atul changa om fo ti I hriat thiam mai ka ring ks le rui hlo ngai te in chei dan anga in cheya an level anga oma lema chan khan chan chu an ol jok chang le kong dika hruai an ol jok chang om fo ani upuya nen an inain lo om zana huan mong atanga aron chawi lo mu thu min hrila enge ron ken chho ero I hre hau lowang tiro ka thom hno ani kha chingnia ka chana tul to miau chuan kom thlang rama khan min kalpuin min hriat chualo nan ka thom hno hak chu aron hon let le atul thina sin ma pui ni na a hna te po engma soilo tura min ti awangin ka zep thei ram rama ma se ziak talin hei kada e ka taksa din mun aniam tariawa heng te hi hriat chualoin om palange ka boral ni po in ka thian rin om hi lo thla thlam hau suang che kolkata in check up kan ngai si a ka ngai ngotang che ibula ka soi angkhan ngai that lo na hlira ka kha to wangin le in mu to lo tu rang riaka ka in ngai awangin heng thu hi ka zia ka ni hi ti chuan phek hran daya anua azia le niom tak hi alom le a flight an cancel ta sia tumlo dewin kan lo hole sarina miron hruai turin cha le mai kan tuma kan phone tlang theilo ti hi lo ni a anoi dewa chuan ina kanom le tawang mai thlabil boxi kolkata ka kalma in karam hnoi thian te ka mule thei hlo do ne kanat na hidamin re thei takang mo ti zong hi lo ni a thil chu chiang kwar mai puya le kha chiar ngai thla ho chu tu ma mi tui tla lo reng kanom lo sang te pa chu ron trap chuak hokin boya min ngai dam ro ka wahan bum re ngai che ve ti ngai na dang ka shabik ngang lo ni ti pain mi ron kwa
amit tui far zung mai chuta amit tui hrufain thutak zet hian tuna zong fa ka nei talo ka fapa I tang duangem nu le pa nangin chan to boxi min ti ta a chuti lai chuan ka dara dim te a miron khoi tu mel chu ka han ena ma pui chuan min lai nat mel takin mit tui parol kiangin min lo ena tuna zong a melerin omna in phum rutlat chu ka mu thiam ve ta hetiang rin om le thian te ta na tor huam vek mi hring hi ni vek taila zong khovela hian sualna om ka ring lo thlan lung moi tak marbul to chi ti hriat tak maya ming in ziak chu lalro sangi kumsom ni pathum leishe om kalsanin lalpa hne na achol ta ti hiani chu thlan lung chunga ngei chuan kan hmai kalta ngai emin thinlung hun khat pua mitui tla zoin ma pui nen chuan kan thing thidu na ole khati zong khani a min support tu te zong chunga lom thu karon soya in comment te angai nom ka ti thei em a min ti phur hle thin ani comment ngai nom lutuk lo le deng khong lampang deuh hlet te aron om changin min support tu ten min lo tran thei em boka then khat te chuan ka chiar thiam lo zia te min hrilin chiar ma sa tu te nen te mi han khai khin thul an ni chu ka tluk rual an ni lo ti ka hrerenga comment then khat phei chu anin nial tampal ka hlo wangin ka delete then hial nge bok engponi se mi hring ngai tu na top chin nei te ka ni ve tho wangin ka thon thu zia le chiar te hi fam kim don lo hle ti ka hrerenga chuti chung chuan a top thlenga moi takamin comment saka wangin lom thu karon soinon le thon thu dang ngai nom tak nen in mu le theu kan tumanga he aya regular zoka post